thiam zirna channel thlir tu te in jawa in chibai kan han buk chewa ka channel lo thlir thin te lo subscribe tu te zong zong chunga lon thu kan han soile a lo la subscribe lo te pon lo subscribe zel turin kan han som chewa video beng war thlak tak tak le tha tak tak te kan la ron da chho zel don ani tun tu ma hian ni danga kan ti ngai lo ang devin thil chi khat han soi kan dua hei khovel puma kan hriat angin coronavirus covid-19 awangin kan buai chome kania hemi chungchanga hian damdoi mumal tun lai huna nei alani ri lova adam doi ati dam na tur tak mumal hitin inven na kan ti vaccine hi kan la nei theilo boka chu chu tundin huna kan omdan ania a enkol theina tur ang dam doi te chu engemaw zat chu han soi a om to a chung chu avain kan soi vek lawanga tun tuma hian chung zinga kan la mel hriat lutuk lo tura kan ngai a enkol nan ta nan man blood plasma an tia chumi an pek dana chu kan soi dona thisena hian thisena tangin plasma kha an la chuak ta a ti chuan chu plasma kan tia chu na rik do theina nei khatiang ang chia kha ania hetiang ang covid-19 rivei to dam chuak le te thisena tanga lak ani thina chumi chu enkol na ta nan han man na chan chu khami thisena khan khanat na rik do thiam tura alo in siam to awangin kha enkol na tangka ye ti in an soya tuna hianin mitam tak hetiang ang nat na rik nat na awanga damlo mek te abik takin na zual em te enkol nan an hang mek ani kan soi tong khan thisen impact pa ngai ang ani lova thisen impact pa ngai ang lovin kan thisen atangin khami a plasma khan la chuka chu chu damlowa khan an pevele thin ani chu tiang ang chu ani wang chuan khol bik om ta chumin na tho dana chu tun tuma kan soi tur ani ta eng tiang in nge damlo hne na an peka eng tiang do sa pek tur nge ti lam kha kan soi tumani lova tun tuma chuan thisen atangin plasma kha eng tin yan lak chua ti zoka kha kan soi don ani ole a khol bik om ta khami plasma la chuak tur khan khol bik alo oma chumia khola kan mamo te chu a khol pui berba ka khan riau te tin citrate solution te tin tube te tin ma thisen da na tur bek ang chi khati ang chi te kha kan mamo ta heng ho hi kan mamo te an nia ti chuan kha thisen petu turina apek ma in an han ti thiang hlim phot ta a khami man ro poimo ho kha an ti thiang hlim zo nuwa khola chuan an han thun ta ani ti chuan thisen petu turte an local ta a thisen pethei chin tura po hi an riselna azirin an entrin ta atin an ri zong azirin plasma an lak za ta kha an san zong len ri zong azirin plasma an lak za ta kha danglam thin ani ti chuan khol an han barta a khol chuan thisen chu alo thlifi ma nichina kan soi acid kan ti akha thisen khang lo na veng tu ani ti chuan bura chuan an han in thlifi ma a in thlit fim nuwa chuan plasma chu bur pakhata akala ti chuan abak zong thisen dang zong akha thisen petu hnen lama aron kir le thin ani ti chuan engemaw chang chuan
kha thisen kal chak lutuk emo awang khan thil boya thleng ve thina vot ti na te khatiang ang chi kha a thleng ve thina amai ro chu lau thon lo tur ania an hanin tiluma dam doi ten han pe an travele mai thin ani ti chuan khami plasma an du angte an lak zo nuwa kha da thisen petu kha an han boy soma ti chuan a khatiang ang pethei tur din huna adin le huna adu huna pethei turin khatiang khan an chhuat ta thina ni le tikhanin thisen pethei tur hi kumsom pariat atanga somruk inkar an nitlang puya tin chu ba ka chuan an ri zong le an san zong in mil deu angaya khating criteria kha omta a tin chu ba ka chuan thisen voi khatal peto kum ni chungin thisen voi khatal lo peto an ni turani tin boina om lovin thisen lo peto an ni turani ti te ania tin chu ba ka chuan blood group O te A te B te A B khatiang ho zong khan an pe thei vek ani ole ka channel thlir tu ten kan video te in lo tangkai puin lo beng war pui kan be se ya next video hian thil beng war thlak tak mai ronda le kan tuma ka channel subscribe lo ten lo subscribe turin kan han som le chewa tina subscribe to te he na polon thu kan han so yani